Awle thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuan tuna kan hmuh ang khianin Bana Kaih Mizoram Hand Holding Scheme chungchang kan lepse dawn a ni. Party hrang hrang hian inzawrhna an nei a, flagship programme te an nei a, tlai chuanin Bana Kaih hnuaiah hian hmun phiah te, hmarcha te, sawhthing te lei a lo ni tawh a, tin ah item hrang hrang category hrang hrang tam tak hmasawnna tur thawh an tum mek a ni a. A vawi khatna an han ti zo a, tichuan a vawi hnihna an han ti leh dawn a. A hlawhtling em tih te kan thlir ang a, keimah chuan a hlawhtling lo a ni. Chu chu vawiina han tarlan kan tum ber pawh a ni. Hand holding bana kaih hnuaiah hian loan dil theih a ni a. Loan piah lamah chuan Chief Minister package a awm leh a, chungte pawh chu tunah hian a thawhnihna a kal chho mek dawn a. E, a tha dawn e, tiin nikum lampang khan October thla khanin hand holding hi online in ka lo deal ve tawh a, chu chu enge result kan en ang. Hand holding hi a nihna tur ang takin hmang se chu a tangkai chho dawn hle in ka hria a, keini ang sumdawnna ni kher lo ah te pawh hianin a tangkai thei hle dawnin ka hria. Chutih lai erawh chuan sorkarin sum a nei lova, engkim mai hi an duang diak diakin an ti thei lo nih chu. An duangin an ti thei lo a ni tih chu mitin rengin kan hre vek awm e. Tichuan hand holding dilna kha kan submit ve rawi a, chutah chuanin a tirah chuanin nuai 20 vel te kan dil ve phawt a, marawh chu nuai sawmah i tlak thlak theih chuan hei hi an tia vawi tam industry lampang atang pawhin min rawn phone ve a ni. Entrepreneurship hi 2008 atangin kan lo ti ve tawh a, e chhungkaw in nghahna tur atana insawhnghehna tur atana deal kan ni a, kan nghak ve ngat ngat a marawh chu ti hian hmu lovin kan awm ta a ni. Enge kan hmuh lo chhan te e kan en loan tam tak te pawh dil theih a ni a, kan ti maithei marawh chu Assembly House ah meuh Aaa Department in a la dawn a, sorkar in a duhsak zawng a la dawn lo a ni tih sawi te pawh kan hria a, Pusi Sawivunga sawi ngei te pawh kan hria a ni. Chungte ni vang chuan party lam atangin thian tam tak nei mai la, ka rawn lem lo va. A hmasain hemi zpm sorkar hrim hrim hi, an party hrim hrim hi kan support zawk emaw tih turin inthlan hma te kha chuan video hi he ka channel ah hian ka dah teuh a ni. Kan en chak a ni. Chutah chuanin lai takin ka sawi a ni tih erawh chu thlirtuten min hriatpui kan duh a ni. Tichuan a kal chho va, kan project hei ka submit na chu han en ta lawk ila, hei ka lo screenshot hman a, form ah chuan hei ti hianin a tawp lamah anmahni lamina min chhanna chu a ni ta a ni. Ka submit hun hi ni 22 thla 10 24 a ni ta a. Nodal Committee ina Department Nodal Committee ina an min rawn comment na chu a project a a project a tha tawk a tin amah hi loan rul thei tur a ngaih a ni bawk a tin loan hi cheng aw nuai sawm ka ti tawk a ka sawi tawh tho a a tlak hniam thei avangin loan hi pek tlak a ngaih a ni tih a ni a under assessment a inta ta ringawt a apex body under assessment bank under assessment a ni chuan eh pilot project a first na a thaw khat na first na pilot project ah ka tel lo a chuan a hnuah an la dawn tih ka hria ka va zawt a ni tlai chuanin eh department lam ka zawt a e i tel lo a nih hi min ti ta ringawt mai a ah chhungkua hei covid 19 ten min lo tlak bawk a thil chi hrang hrang lei tur leh ka tiang kan lo rin tawh kum khat vel zet kan nghah tawh hnuah khanin a flop ta mai a, kha kha a mak ka ti ang reng viau mai a, hmu ngei ngei turah kan inngai hei mai la ni lova ih bank account ah bank account lo hawng rawh aw rural bank account ah lo nei rawh an tia ka bank account hi tawh te ka zu ti nung a ka kal a class lak laiin buai chung chungin ka chhuk a ka chho a tiang reng reng khan amaherawh chu enge ka hriat tak M_L_A ka phone a ih enge ni political party lam te pawh ka hriat tir ve bawk a ni ih ka lungawi lo ka lungawi lutuk lo tih erawh chu an hre theih an hre tho mai thei marawh chu hei hi awareness atana ka tih a nih tih erawh chu min hriatpui kan duh a ni chuan. A, kan hma kan la lova keini chuan kut kan khawih lo an tia. Anih chuan industry lampang hi be pawp teh min tia. Tichuanin kan han be pawp ta a ni. Chu ka biak pawhna chu ka record a. A voice hi ka ti danglam a, amah ka tarlang lova enge a chhan a rawn sawi kan ngaithlang. Awle. Ram lo a tam lutuk sanga sanga deuh thaw awm a nia. Kha an ngaih pawimawh zawng zawng kha ti dawn ila. Umm. An ngaih pawimawh zawng kha ti khan an rawn recommend ve tho tihna a ni maw? Aaa recommend tih lem a, aa hei hi a ngaih pawimawh ve thei ngem tih zawng te khan an rawn ti ve thei ta a. An rawn tih zawng zawng pawh kha a ti thei chuang lo. Keimahni inrawlh thei ni lo. Aw, dawng lo sanga vel dil zingah khan an awm a ti. Helai Kolasib District ringawtah pawh chutiang te chu lo ni ta a, tin recommend kha a rawn sawi bawk a. Kha kha ka sawi miah hmain a rawn sawi ni maw? Department Department nangmahni nangmahni thlan pawh ni bik chuang lo tihna ni maw tuna Engtin engtin kan thlan ang ni? Ililuti kha kawng reng. Department in kan thlang dawn e, an tia house an sawi si ni lawm ni? Ngati nge heti an tih leh si le? Mimal thinrimna maw in tih ka hlau, marawh chu hei hi chu kan hriat a ngai. A chhan chu induhsakna te awm leh palang tih hi ka hlau a ni. Dil tu, dil tur tam tak an awm si em aw? Congress-in a thlang thin a, ACDP kha MNF-in an thlang thin a. Umm, NLUP Congress-in an thlang thin a, ACDP MNF-in an thlang thin. Aw. Tuna an hall te pawh hi tuna ministry te khanin a hetinan i ti mai ang. Pu Duhawma bial chu ser khi ka dawn ta. Loan ah khanin a bialtu a bial a mi zawng zawng te khan loan ka dil nia chuti kha ti lo ti ta se an ta se ni tan chuan mi sawmriat hian an rawn dil a ka bial atangin heng te hi lo ti ta ang se mi sawmriat kha a va ngai pawh lo an dilna te lo dik lo te lo awm a an en tak tak chuan an eng nge ni kha an civil score te kha Tha lo te lo awm a, an dilna project in mil lo te lo awm a, Minister te an ngaih pawimawh zawng zawng pawh kha lo lo mang lo te kha lo awm ta. Chutiang vel chu a ni. A bang an thal tawh porter a lo fuh lo bawk nen, porter hian siam tha leh tawh a. Umm, porter a fuh lo a ti a, nia system lampang kai hruaitute nia, eh khalam kha chu I hmansawn chho tawh turah ka ngai a kei chuan. Atangin engzah nge tling dawn le tunah? E, tunah chuan ka hre mai lo a, za leh za leh sawmnga vel hi mi sangnga vel atangin. Aw, heti lai kan biala dil zingah khanin i sanga za leh sawmnga vel an la ania, ka tel lo erawh chu nia, ka la na lutuk lo ania, marawh chu A fair tawk lo aniang a ka ti. In recommend vel an sawi si a. Za leh sawmnga pawh a tel lo tihna ania. Tlanghnih pariat atangin entrepreneurship bei tawh kan ni. A ka ti zawng ang khan chuan maw enge ni hma deuh deuh a tih pawh khan awm tho a, amaherawh chu. Kan thu a ni dawn lo a, department lak an ti si a, chu chu ka chhui dawn ka ti a. Hei department lak an ti a, e e e e ti tawh mai a. Department in tir an duh dawn em ni? Department flagship program a ni nen. Department in a la awm an la dawn an ti a, chu chu house ah pawh an sawi a nia. Department e kan tih kha a tha ber lo. Keini chuan party hawi miah lovin kan ti ang a. Party hawi lovin kan duh dawn em ni? Che u. Ka biak hmai ka ngam ve bawk a, chhan chu inkawm chak kawm thlang kan ni tawh a. Tlai chuanin Party hawi lo chuan ti ta reng che u kan ti nia a pui khawp mai kan mla lah e enge ni kan thian pa tho nia maw a nihna takah chuan constructive strong constructive criticism a ni tun tum hi chu. Party a inhmang deuh deuh te kha loan lamah khan lo englo ta lo se maw party hi enge ni midang te kha ni ta se department te chuan Party kha kan hre ve si lo. Aww party hruaitu deuh deuh te khan hmu ta si lo se nangman hmu ta la i i engtin nge kha kha kan hre ve si lo va department in a mak tiraw. Chuvangin sorkarin a Kha kha mi tel leh mi tel leh thei dan i hre lo mi nangmah khan. A reng reng le. Mi tel leh thei dan i hre lo ni. Ka nghak rei khawp mai he thil hi. Marawh chu ka beidawng tawh tunah chuan dil leh pawh ka tum tawh lo. I rawn ti khawp, i rawn ti thai mang e aw. Sorkar ka ring a, sorkar ka ring a, ka duhsak zawng a ni, kan la dawn lo an tih chuan ka tlin sa ka ring a. A dik chiah sorkar ka ring tawp. Engmah tumah recommend ka la lo tawp. Sanghnih pariat atanga entrepreneurs lo ti tawh tan chuan e e ka hmuh loh ka ring lo tawp. Kan tleng kan tel ve lo nih phei chuanin a dawng tura an tih te chu a ho sa sa an thlang dawn a nih loh chuan duh sak sak an thlang dawn te pawh aniang chu. Tawp. Chu park emaw ve nia. Entir nan heng te hi ngaih pawimawh Party zia te. flagship a nih chu tawh. Aw party flagship alawm. MLA SGDP kha MLA ho. Party flagship ka tih awmzia chu hei mipui sorkar mipui aiawh kan nih chuanin kan thliar tur a ni lo va, opposition bial a ni maw ni lo emaw chungte pawh chu kan thliar turah ka ngai lo va, tunlai kan politician tawngkam te hi a mawi lo thin ka ti khawp mai a, mipui sorkar kan nih tawh chuan mipui aiawh kan ni, party chuan ih ih member kan nei a ni maithei kha kha ih kei ka ngaih dan a ni democracy ramah chuan. Mahse min lo tel leuh leh a. Keimah ngaihdanah chuan maw? Keimah ngaihdanah chuanin August ah hian an hawng leh dawn a, a rawn tir a, a rawn tir rawh. Aa dil rawh, August thla kha hian tichuanin enge ni ni kan rin. Umm, a dil leh kha chu kan tum lo bal bar tawh a nih chu. Ka nui hi a za tawh zawk a, thinrim te pawh hi a reh tawh zawk a. Sum hlawm lian kan mamawh a, hei PMAGP te pawh an hawng mekin ka hria a, chungte chu eh Dil tur a tam a, tunah pawh hei hand holding a dil dan tur teng te pawh rawn tih lan ka tum tho a nia. Congress kan hrawn tawh a, mnf kan hrawn tawh bawk a, PC, UT line kan hrawn tawh bawk a, Mizoram politics hi a nuang reng ka ti a, party bil party bil tih hi thalaiin kan hne tawh a, eng nge ni opposition bial a ni maw ni lo maw, mipui sorkar kan ti kan ni kan tih chuanin mipui zawng zawng huapin Ka fair takin kan ti ngam tur a ni. House ah kan sawi ngam a nih chuanin kan sawi angin kan awm tur a ni tih hi ringtu zia leh mi pangai, mipa dik tak, mihring dik tak kan nihna lan chhuahna a ni tih hi a tawp nan ka sawi ni sela. Hemi chungchang bikah chuan mimal thil te a ni a, sawi nuam a ni lo. Marawh chu eng nge ni siam thatna hna a thawh chuanin a pawimawh dawnin ka hria. Tichuan a deal ve duhte khanin heti lai hi lo en ta ila, hei bana kei phase phase two tlang zar a ni tia an tlang zar leh rup tawh a ni. Tunah hianin Zonet News ah te LPS News ah te ka lo ngaithla thin a, tukinah ih an puang bawk a, tin Zonet ah hian Chief Minister package hi an hma nuaih khat khan sing an ta thlain ka hria, ka ngaithla lawk ang. Flagship Programme bana kaih scheme thawh hnihna hnuai Chief Minister's Special Package chu online leh offline hmanga dil thei a ni. Vawiinah Mizoram State Policy Coordination Committee thuchhuah tarlan a nih danin bana kaih scheme Phase Two hnuaia Chief Minister's Special Package chu online leh offline a dil thei a ni a, tanpuina dil theih zat chu cheng singa thleng a ni. Online a dil duh tan handholding dot mizoram dot gov dot in atangin theh luh tur a ni a. Lehkha pawimawh hrang hrang passport size photo, voter ID, Aadhaar card, bank passbook phek hma, account hawn ni lanna leh ration card te upload tel tur a ni. Offline a dil turte chuan an awmna district a DC office emaw, Sub Divisional Officer, SDO, Civil office emaw, Block Development Officer, BDO, office emaw, Common Service Centre, CSC, emaw ah te kal tur a ni a, online a theh lut te document theh luh ang zawng zawng ken tur a ni. Awle, helai document ngai tin rawn tar lanah hianin CIBIL a rawn awm ta, hei hi CIBIL hi loan kan lo la tawh a, khatianga ih kan rul tha lutuk lo a nih chuan CIBIL score kha a hniam ta thin a, tin hei EMI kan tih te thleng hianin hei Gpay ah pawh khan CIBIL score kha a en thei a nia, kha kha in lo zawng dawn nia. Tlai kha in CIBIL kha 700 vel tal a kai a ngai niin ka hria, ka dil lai khan 700 ka pel var var a ni, keimah chuan maw ka tlin khawp in ka hria lai chuan awle. Tichuan heti lamah hian han kai leh ta ila aw. Nichin an sawi tak ang khan Coordination Committee Vice Chairman Doctor KC Lalmalsawmzavan Irrigation and Water Resource Auditorium ah a tlangzarh a ti a, bana kai Phase Two tu tuna kan dil tak Phase One ah khan loan component ah dilna pa sawmza sang si sing khat sang khat zali sawmthum pakua lut a, chung zinga zasarih pahnih sing khat sang khat chuangah zasarih pahnih 6.10% chu pawm niin mi 65 hnenah bank pathum SBI, MRB leh Apex Bank ten loan an pe tawh a rawn ti a ni. Bana kai phase one ah vek Chief Minister Special Package ah dilna Singni Sangkua zanga 71 a lut a, a letin a tam a nih hi. I Chief Minister Package hi a chhan chu eng nge ni thil a buai thlak lo deuh a, a tlem tham deuh bawk a. Mi 12 255 hnenah tanpuina pek niin puina pek tawh zawng zawng hei a rawn ta pa sawm za sang sing nuai makta duai maw makta duai za sawm za sawmriat pathum umm nuai thum singa sanga zathum sawmsarih a ni ta a ni. Tichuan hei eng nge ni research base in kan kal dawn tia researcher tih mai ila Doctor KC Lalmalsawmzaua chuan hand holding hi seki buh chhuak a ni lova tuthlawh leh chem mamawha taimakna nena hlawhtlinpui tur chi a ni. Phase 2 ah chuan monitoring kan uluk leh zual dawn a ti. MSPCC Vice Chairman sawi danin bana kaih Phase 2 ah hian ranvul leh a kaihhnawih tan leh Petty trade pet umm petty trade tan loan nuai khat thleng a dil thei a ni. Ngawr aw hei pa sawm za sang si nuai nuai sawm thleng a dil thei a ni. Service sector, hotel restaurant, homestay, beauty parlour, film, sport sport etc music te pawh tel ka ring a tah hian eh cheng nuai 20 thleng a dil theih tih a ni a kha ka dilna zingah khan ei tunah pawn la rawn ti a tlem chuan an down thla deuh in ka hria a kha chu zir chian ngaiah ka ngai a mahni ah kan thian pan a sawi a tak tak a ni em ka hre lova LSC ngai tawh dawn te rawn ti mai mai in ka hria a ni chu a dil fel leh tawhin ka hria kan thian pa zo din a tichuan hei thil siam chhuah lam manufacturing lampangah hi chuanin nuai 50 thleng a dil thei dawn nih hi. He chungte chu a ni a, tlangpui a dil duh kha chuan hei hian a hnuaiah hian an dah a, eh duh leh description ah ka rawn dah dawn nia link a dilna link tura hi umm DPR software siam a ni a tia a dilna theh luh leh form fill up thei a ni tia online online a dil thiam lo tan DC, SDO, BDO, pisa leh CSC ah te sawmnga chawiin tih theih a ni tih aw DC office ah te SDO civil maw BDO kan chhinchhiah dawn e aw deal ve duh chu CM special package ah cheng singa thleng pek theih tura thlak a ni a ti a hmain nuai khat niin ka hria umm tlem chuan an down ve deuh a nih hi tichuan dilna hmuna chu kan han thleng ta a tihian hetah hian Engmah la log in ngai lo kan nih chuan register ah hian kan lut ang, register new user ah hian kan lut ang. Chuan kan hming kan ziak anga, umm kan hming kan ziak a, epic number kan chhung a, voters te khan engkim e password hi in duang zawng in in thlang bawk anga, chuan confirm password in dah bawk anga, mobile number in dah anga, epic number hi chu voters ah khan a awm ka ring a. Chung chu in submit phawt anga chuan register ah khan in in register maw tih ah khan in en bek leh anga chuan hei login ah hian in login anga chuan form a lo awm anga tah chuan a ngai tur ang zawng zawng han thil tel a kha a ni tawh mai a ni hei hi computer atanga ka tih a ni a chung te chu tih dan tlangpui a ni a eng nge ni siam sual a awl em em a. I dilna a dik lo palh a, an reject te pawh kha thil hlauhawm tak a nih avangin a thiam rawn a, online a kan ti dawn a nih pawn a thiam kan rawn kha a pawimawh awm e. A thiam lo hul hual tih ngaihna thlawt hre lo tan chuanin kha ni chin a kan sawi i office ah te khanin i tih mai tur a ni. Lo hmu ula, nangni chu lo hlim ula zpm sorkar hnuaiah lo in Ban ban in ban te kha lo kaih tir ngei turin duhsakna ka hlan cheu a ni. Tuna chan chuan kan duh tawk phawt mai dawn nia kan sawi sawi khawp mai.